Ole zanina hian thon thungai nom deuh mai in ngai thlale do ni la aziak tu hi HC lalrin zuali ani e college kan kalvelai kha ania phaya hostel strict z maya kan oma nam rang in pol nuai kara mizo chu pahni kan ve chawani han suawa ve chang po hian zandar kuwa arik main hostel thlen man nge angai thi kathian pa mizo chun chu zo ma ania ke chu zo suwa kani kolum em ai po chu ka zirna chuan ka in sor bing theilo pha ni hian ka ria ka chung te bula chuan mizorama in son ka du thu ka soi cham chi thi ani zo ma ero mi nget cher chur tak mai sanget tlet tlot ania anu amemo a hre omemo engwak ma soi ve ngai lo kan mi zia chu inang lo viau ma se kanin kom ngi phiana namdang ho po chu kan ma mo bik vak lovani exam lai tang toin kan hostel ho mun pakhat tloa jin chuana program kan nei tur chu kan eng hel hlom hle a kan warden soidanin chu mun chu mi na an tlo po ngai to lo mun an tri khai ania ma se hosteler ho chu mi pa the tho kan ni boka chu mun tlo du chu atam zo kan ni miau wangin chulai mun tlo tur chuan thu kan rel thuta ani zan khat chu lekha ka zir line vai pa pakhat ajeya kan room le lama om chu aron luta ani hi chu aril rui avai kerkor lem lova zu kan in ruk chang point kan telve zia thi atong duin ami zia atlanga an hausa ve pa ngai ti po akhosak phunga hriat chumi zana po chuan in tur chu aron pai pon tra ta zo manen chuan min ron muin weekend ani hi zirngut big lo teu aron tia kan nui var mai keni panila le khazirai chuan kan lo chak fe zo ka thlem po kan ngai lo kan zirlai bu chu kan khup ngal der mai ani e chuan midang zongan mudre nuwa chuan film khur theyang berin hostel chunga chuan kan chowa hei hi zu kan inru ve dan thinani kanomna tang chuan warden room malang theya alo chua point kan in sa seng vek man thi kan pathum chuan kan thlikar kara ti tia kal chowiau nuwa aje chuan ke chu kan mun tlo tur hi ka peilo ka ho dayang atia zo manen chuan iwa han nep tak mi hlauna mun ngei tlo kha nuam dai zo ka lo I hlau wang mai ani kha tin kan lo fiama ani chuan a story in la hello mai ani kha ati bai baya zo ma bok chuan han soila I riat te chuan alo tile maya ajeya chuan so munakal te so tu ma daminan ho to ngai lo a mun chu nuam lutuk man lai phei chuan rang ka chak khura ni inan ngaya azong turin an kal thina lom ma se tu ma anon hole to lo hrim atia zo ma nen chuan chu tiang thon thu mai te chu enga ngai lo oya tin kan nui bok boka engma min ril pe tabi ka lovani yang thu danga soi ta dai zingdar ni vel thleng hostel chunga chuan kan oma I chuan thom dim tak bokin kan chuk le a kan zuk mu ve ta ani ti chuan exam po kan zo fel ta a kan jin chuan tur chu zan khat chawin min dang to a then chu an ho to a mani du thanna ania wangin in ti luina lem lo zo ma nen chuan kan in siam raka kan mamo zual pui chu kan be ka thun mol pa in phur takin ka zai rut bok zo ma chuan ke ni hi chung te bula hole tu reng kan lo mayanga aron tia kalo nui var eu nanga po chu I hlau dewa ni lo mo katia anui le mai lau lo ve ma se kan zirtir tu te hi anti makati mi tlo po du lo na khera kalhan tum tlat atia ke chuan mun satlia lutu kal ai chuna phur omjok dai lom tu thang mai ni kha la thu tak du su foreign atang te point an ron tlo thin an ti kha tu ma an thi thu po soi lo chuana katia min chang zui to lo zo ma mela chuan nuam lo ti riau mel hi ka muwa kanui mai kanin siam zo nuwa chuan ajeya po chu aron lor le rama atir lama khana hlau viau na in doi tia kan fiam seka wangin kal chu atum le no ani
Keni chu heti thak hi kan nia kan hostel a hian tlema pianpui hmeichhian a nei ve deuh pakhat ero a awm ve a midang zong hi chu mahni to ka intipa tak vek kan ni chu wangania he hmun kher tlo cha ka vote pe po kan tam zawk ni jing choi khamakal tur kan nia tlai lam dar nga vela kan tumram chu kan thlen man kan in ring bok kan kalna tur ba chu kan hostel kota chuan aron in hung ruau maya kan warden chuan min au khom lau mai kan chuang kimta mo tia chuan chuakin khuwa alumte reng nen kan han phur tlang khopa vai hla nen kan rideu bur mai ani zo ma pe chuan lan play nal lo thei si kaning lutuk ti pain earphone a vuah mak aje po atir lama chuan lam dur reng maya ti chuan chonu dar ni alonia munrem chang deuh laia cholin kan tiffin pai te chu kan ei hloma mi som ni rual vel kan nia chet vut thei hek lo le dar thum dona kan cholna tang chuan kan chuak le thei chawani kan tluang ang reng hle a motor rui kan om lo bok nen tlai lam dar nga arik dona po chuan kan la har tha hlom hle ma se kan be sei angin kan tumram chu kan thleng mai lo kan lo in chut sual na sadeu hle kani daruk aron rik chuan khuwa thim tan ta a map te enin kan han chol le a minit som thum vela chuan kan thlen thei mai kan in ring to kan warden ti lo chu a hran pa min hruai tu an om chuang lova kan driver upa ve lam deuh to pakhat kha ni le mai chutia kan cholai chuan kan kalna tur lama tang hian savarwal tam zet mai hi kan lu chung maya an ron thloka an chiar no bok tlai ni tlai no van lam a chun sen phut nen amoi dang dai kher mai ti chuan kan tlan chuak tan le ta a ma se minit som po kan tlan lowang a tia chuan kan bus bang chu aron ri thua ya kan ding chot kan din rual deuh tho chuan a ke hnung lam chu aron ri le deuh popa driver chuan eng thil nge moni le tinwa nuwa pa chungin na chua ka kan zui ve ngal vat bus chu kan han check thuak ka abang veilama chuan mi hring lutiat vel tur hi alo khuar du maya kongpui le lam chu thing mun zol dup ni in mi na an ron deng lui ani ngot lo chuan chak lama tanga lungron lum tura om lo hrim bus nung hreta chuan a ron deng tu ni om tak lunglian thaleng long hi alo om bok makti taka kan en lai chuan driver chuan local teu ron en ve teu aron tia kan vakal khom chuan bus ke hnung lama chuan thir zum tong chen vela sei hi alo bur vu a kan hoi kwal ruai to kan warden chuan misual tu te emo min lo changan omani mai thei film khurangai bus chunga lut vat ula kele driver hian a ke hi kan an thlak ange atia midang ho chu an lut ngal sap ma se zo manen chuan kan sar phal lo chung chu kan pui luya chutia abiru pola han tan chu kan mi zo tlong mai na chuan a thei ngang lovani kan man mu aleya kan che sual noka chutia bus ke chelam zok kan thon mol lai chuan lungan ron den na lama tang bok chuan aron rile fuwa a kan driver chu alet top awma tak mai chuan kan motor ke bur ang chia thir zum chu aron bur vu mai ani chu kan tol hnung dora kan sar thu pek angin kan vai chuan bus chunga kan tlan lut vat kongka chu kan lok ngal vek bok thilom zia kan han soi chu an hlau hlom kher mai ma se kan sar chu mi fing ve tak ril ru fim mang chi ani a tuma chi ai su in lu khada niam ula in mobile phor ula tan pui tu ko tum theu ro atia ma se he mun kalna kong peng kan pel nu het atang khan eng signal ma lo hrim tin khang lai khan tu nangin thilala changkang em lova mobile phone po hakan la nei vek hek lo lau thong tak chuan kan thodep de pa chet po kan che thangam to lovani min ron be tu tela chuan thom dang reng an nei lova a re ina re tlok kong peng kan thena tang khan motor ve wa khan to tur la chu a der lova be ya dong du vong viau mai chuta kan warden bok chuan hetia kan ringot chuan adik lovang motor khal thia min omem
ake khu zuk thak thei tai la khal thein omangem inom chuan rang ta kan kir le vat a tha berang atia mi pani chuan ka khal thei tin ban an lon phar ngal vat kan warden chu abungut muta ma se motor ke zuk thak chu achak lol big lo ti a mela chuan a riat reng mai chuta mohana Punjab lama mi chu ron dingin helai muna kaldu ho zong khan zuk siam ro in huai ani lom ni enteu helai muna yan kan thi zo vek don ani hi thinrim le tap truaw chungin naron tia kan sarin thuvat tura ati lai chuan tuvertar thalang tlang zok chuan abeka thil zum chu anon ka bur le ta vu mai ka po chon lovin atlu zui ngal topa kan phili buai le ngal luai bas chunga chuan thil engemaw a umti riat takin naron rin tupa kan vai chuan kan ngoi thap kan warden chuan zaizirin bengcheng lo tur le om hniam vek turin min tia kan re thap bas chunga chu aveya rei vak lo nuwa chuan azuang thlati riat takin kongpuya chuan athum thlat traka mi tuemo biak anei ti riat takin an riat deuh nia ni abok an tongero chu kan khet hiam lo chutia riat nok chung chuan ram hnuai lama an lut ta ni in ka ria chu vele kan warden chu thom dim taka chuakin keile zo ma chuan kan lo zui le vata thom chua kan lo wangin in khap ngai na tak po a om to lo bas nung lama chuan kun chungin kan phei thema kan driver ruang reng kha lo om to lo wani chu sar chuan phun su pa in tiru bas ke thak vat tu mang u atia man mo lu tuk chuan kan chele ma se kan thon fel chi atia ni china kan riat ang rak nok ri bok kha ram hnuai lama tang chuan aron ri le ta man mo lu tukin kan tlan lut le kan motor ke thak na tur lam berla chuan ron chuana ani sia huai sen han chua lui po lu kan zuar ani ringot mai si bas chunga chuan ngoi rengin kan tom le thap mai ani chung mi mak sak tak eng mi nge an ni po kan riat lo te chu bas bulvela chuan an ri renga kong khar te chu an ron soi le thi kabula vai pa pakhat phei chu a khur hlok azuna che pur to nge achang le an oki chu thinrim mel takin an sana bas chu an kal hual vut ani ber kan sar chu ka hil ruwa nichina an mitha mohana ruang kha an zong ani karin thu ka hila ani po suara ngai tu avung ti chuan thom dim theyang berin tuk ver chu kan honga re tak chungin mohana ruang chu kan pai chuak ta ani chu vele chung mi de chu hlimti riat takin an khek vaka rak chul chung bok chuan mohana ruang chu ram hnuai lama an kalpui le ta ani tu vera tang chuan an mani mu tumin zo ma chuan han bi daka i mu them kalo ti vat ani chuan lu thingin athim lutuk engma a mu theilo atia chuta kan sar chuan in mamo zual pui theu kha in beka khan khung ula anon kirle ma ngein helai muni kan chua sanangai ani lok chuan min that vek mayang man mo ro atia keni ho po man mo takin kan chengal vat tuman thom chua lovin kan chua ka motora kan kalna lama chuan kein kan kirle ta dam mai tongam silo chak tak si chuan kan kal hlok ma se rei kan kal man lowang koi khat vel or kan kalang tia chuan kan sir lamram hnuaya chuan thom ngai bok aron rile tanta chu vele kan sar chuan kong sir le lamram hnuai lama tlan tur chuan min tia thimpo soilo chuan kan tlan ta va ringot engge chu keng ve bok maila han chit en ngam ni hek lo le thim thama chuan kan ma zona kan tlana keipo voi khat chu bok thor khopin ka tlu nge ani kan sar chu aron aw le lava helaya hian non kal khom ro atia munrem lai dewa loading khom hlomin keni po tholop chungin kan thleng phei vele ta zo ma chuan kan hlau ber po khe chiang hleilowa han tlan chiat chiam mai chuwa lo beile tila kan tam jok dayang atia kan tam jok le jok lo po khiat lo hi beile tila nun na kanin hlo le si chuan om zia om lowang kati muka angoi vele mai bok ha tak chung chuan kan thuta hle ya
kan mi lau te thom chu kan kheri lo tuite kan ina hrei lo te kan chol nuwa chuan kan kal le ta a kanom na chu khoi lai nge ni po kan khet hiam lo thom kan hriat to lo wang chuan kan eng ken chuan kong chu kan en zeu zeu bok tlem chuan a zia ta deu ma se chu tia tlan to lem lova kan kal lai chuan an hnung berakal chu aron tre le ta thot maya nung lam kan an hoi chuan kan mu zui der lo chu tia second ni khat leka alo om lo man chu makti pia lamani min ve tu te chuan min hlat hau lo ti chu a chiang hle bo in zong man la kan ni to bok hek lo kan ma zon zona chuan kan tlan le ta chiama tu ma in ngai chang man kan om to lovani zo manen chuan kan tlan dun ti zong ka ria a kan sir vela lo tlan ve te chu tu te nge an ni ti po ka khe to lo hrim hrim ka halu tuk chu ka tho ka to mai donin ka ria a ka ding top kabula chuan zo ma po ha tholop lop chunga ron ding ve in tlem chol lokang ka ti chuan kan thu ngal loka kan sira tlan ve te po ron thu ve in a jele tlang mi ve tho ni ma te an lo ni thing luang phela chuan kan thu thapa kan thian te po chu khoi lama ngian tlan dar hlom kan he to lo zo ma chuan a chem te pai chu phorin zanina chuan kan tlan che to lowang ta hian khuwa ngak lai varila naktu ka kan thian te chin kan ngai ven don nia atia midang zong chu kan ngoi thap nima chuan a bek chu hai rak raka a chem te pai chu ron phorin chulai hmuna chuan ngoi rengin kan thua dar kar khat vel kan thut nuwa po chuan eng thom ma kan la khelo kan thla muang ve ta devani yang kan chau bok nen kan lo mu thu ni turani ma se kamumanga chuan thim em a hian ka lo tanga ka tho tha theilo chu hmuna tanga tan pui tu ro zonga ka aw vak lai chuan ka phuzoka ka har zui ta ani ka harwal chuan thilrim che em mai hi ka rengala ka luak lo chau ka thian te po chu thingluang heng chuan tui takin an lo lamu hil bor hlom khuwa po a eng tan to a chu thilrim chezet chu khoi lai tanga ron chuang nge ti hria tum chuan kan hoi kuala kan nung lam thum vel lek tura chuan thil phesok ka va mu man ka hoi phei vele chuan thingkung phen apil zuk ni main ka hria ka thian te chu thom dim taka kai thovin chu thingkung omna lam chu ko kin a phena son tu emo abiruani ka ti sa cha ani po chuan tho phan om mi alovin an thu hria chuan ati har ngal kok mai zo ma le ni ma chuan chemte chu humin a je nen po manrem chang zong in thingbung kan hum ve ngala khwa chu lavar chi alo wangin film kho takin kan ve phei ta thema ma se thingkung phena biru chuan kan tum chu hria ni yang aron zuang chuak phuta orol chua roi khopin atlan zuita ani atlan tila sot ani zok ma ache chu arang ma chian bo kan chian man talo ma se kanin nai awang chuan kan hu man thova mi ring pialang deuh chuan eya ma se la mulvet alian le a mi ring pa ngai ain fit ni vel lai sangin a mel takero kan mu chiang lo thung ni ma chuan eng thil nge ni ngai le wer ulfani nge yang tin ameng phok na sa hle midang po chu kan bang chuang lova makan tilutuk chu kan hoi mayani an zui te reng po ni la kan pali po chuan kan hne don lo chiang sa zui ta lo chuan kan omna chuan khuwa chu kan ngak war ta ani khuwa war chiang ta mo ti vele chuan thovin panlam tur ber po khelo chuan kan kal le tamop mopa kho enga po churam hnuai chu thingkung te chuan ni an hlia awang na thim deuh khup maya magdeu main savale ran nung dang han chia ri le chu hriat tura ommang haulo kan thian de thom chu are hle maya han aulung na chi la ani heksu ke ni pali po chu nung lam le sir lam te hoiton zak chungin kan kala kha kan thil mu mak tak mai khan min lo chang le ang ti mol chu kan hlawani hoina lama piang la chu ram hnuai hlir ani ya kan kalna lam chu hriat harangar ngar to takani kan tuin tur paila chu konga in tur kan ti tlem te chau kha ania kan in zo vek to boxi
ni ron tlang sangin boruak aron lum chova tui haltan le ta viau mai tumram po nei chuang lova kan kalmop mop lai chuan hladeu fe a terong rong ri chu kan reta a kan ding chot kanan ngai thachianga kan ding lama tanga ron au chuak ani ti kan khethe chulam pan chuan kan kal ta topa kan hlau wang po ni lovin kan thian te omna lam nia kan riat wang ani man muanga ya thom di mangai tho boxi buai thak du takani chutia kan kalai mek chuan au ri bok chu kan hrele ta kan thian te chu an thimang zo don nin kan ngai to huiwak lo kan kal le hnuwa chuan kham ang reng deuh hi alo oma zo ma phei chu akal liam trep nge lunglian pui om khupin asana wang chuan han chuk mai na chi ani lo helna tur jongin kan kal kual dewa chuta ni ma chu ron rak thot ma sela ain thunun le wat aw ringam si lo chuan min ron aw hloma awm na lama kal tur chuan min hui lau keni po churang takin ni ma om na lama chuan kan pheya athil ko na lam kan han en chule kan thian te pani ruang chu athang dewa chuan lo let reng maya an kele ban te chu alo bung nuai maya ni chu an thi sen te po chu an bul vela chuan alo kai nuaya an thin ala rei lo top ti a riat reng mai keni po chu kan din huna dera thong ta viau ti chu kan hrethi am ngala zo ma chuan le lovin helai lungpui kara hian biru photang u kan thian te ruang ku anon lak le nge karinga enge an ni reng lo en tum te ang u atia keni po chuan rem tin lung hnuai puk lai dewa chuan kan tom khom ta thap mai kan tuila chu hal tlang to boxi tuma po chu kanin bengam to lova soitura om chuan thei angin zaizir te chuan kan soya kan om dan chu ha thlakin a thlamuan thlak lo bok reilo te a chuan thomak tak ba sakan om lai kan riat ngei kha kan lampan chuan aron ri tamai renga lim taka mi pano pangrual khek tuar hi ang ber kan biruk na huna tang chuan thin phudep depin kan lo ngai thla a kan lo rin lok ang ngein kan thian te ruang om na chuan an top chat mai achung lama om kan ni boka mu ngei chu kan tum theu zo ma chuan ma ruain thom dim the ang ber chuan kan bok wak ta thema an lan theina lai kan thlen chuan chiang takin kan zuk mu theita tukin jing taka kan mu te ngei kha an ni pani ania kan thian te ruang chu pot darinan lo ei mial mai ani chu an mani chu mi hring pian nei ni ma sela an mul chuang veka an mel po chuan mi hring ang ma sela mul vek thowani an thowa anan ve kual vel po chuan ke pani mangin nan kala lian thata kan ni han be don po ni la chem te pani chau kan kola an zuam om lem lo khop mai an mul chu abuang deuh thunga achang chuan an riat noka anin beve ni main kan ria an bula an man roda chu kan basket ti chetu ang chia thil zum kha ania chu mi da chu min ti buai tu te an ni ti kan chiang theita ani ngoi rangin an chevel chu kan clear mall topa chil po kan lem ngam lo an du to ka kan thian te san e zo nuwa chuan thovin an hoi kual vuta rang takin kan pil ngal wat chuta kan thlang lama chuan an khek thale tuara thom po chu are zuita ani kan thian te ruang nei bang chu patling tan po mu hre om takani to kan zu khoya kan zu phume mo chuan kan sul nu an ria anga min ve zu yang ti kan hlau si kan thian lainat om takte ruang po chu kan hlom ngam talwani kan tomna puka bok chuan let le in ni ma ku chu akhur dera amita chuan mi tuatling piau bok khongai viau ma ila kan din mun ain ang vek sia in nem tur chuang kan om lovani aje chuan zo ma ne na engtin nge kan om don atia ani ro chu lo ngoi vung amel ngai mela angoi areng nuwa kan kalna lama khan kan let le ngai tuna kan om na lam hi churam hnuai pil ril lam nin ka ria engpo ni se kong ngemo tan puina kan mu theina nai ber kan rin zon top angai ni atia zo ma chu kan rin berania
thu chu zom du don lo po ni la kong dang chuang lo chulai ram hnuaiah chuan mi khual vek kan ni tlat karil tram lu tuk chu kapum ari roya midang po chu an tram ve to thovin karing kan hun ton chuan kan ril tram la chu min thei ngil tir mai zo kani ajay chuan a bek chu hai ri rak raka chips bom khat aron phor nol chu ringot po chu kan hmutai hlom hle ani yang kan mel chu a hlim ngal sur vek mai ani atak tlem te chu patling ril tram pali chuan kan hanin sema puar har ve ngar takani kanei zo chuan zo ma chu chuakin han hoi kual vel phota khangram samak tak te thom kha hriat tura omri lo bok nen kan kal le ta a kanon kalna lam nia kan hriata chuan kir le in kan kal le tangar ngara chuda thil engemaw harap pialin mongso dotin ka tu zui le ngal chu ka thil ra kan en chiang chu mi hring lu ru ro hi alo nia helai ram chanchin an lo soi po kha ka oi tak hop mai tuma chu kanin be pe lova ngoi rengin kan kal mop ram sai mo thil dang thom hlek kan hriat point kan ding thapa kan chian masak phot angai thi ama loka ni sa tha MC kha khuwa chu aron thim mup maya khopui po chu ari ngal dur bok aje chuan tuin tur kan nei do ne tin lom takina phul luta zo ma chuan bengcheng lo turin alo khap wat kan kal thui to emawang chuan kalpo kan kal chak hlei thei to lova chuta zo ma chu ading thuta hoi kual ngal ruai enga tinge a kalo tivat min zui tuan tlatin ka ria tin hnung lam chu a en wanga midang po chuan kan mit chu kan len ve ngal wat ma se kan din lai chuan eng thom a kan hele chuang silo zoi muang chuan kan kal le ta a khopui la chu arina sa tual boksi ruwa mi po ron tlatanin kan film khur em a nunglam hoi zok reng chungin kan kalani ber ma se turi chungpo chuan kanin veng seng lovani asir berakal ni ma chu arak thota kharam samak zet mai khana ron thurun nola chak mang khengna so bo pui ngal engma in khilet chuan a man po omlo kan malama chuan kan tlan ta chia ma ruwa po chu aron tam ve zela wangin anala chuan kan tu deuh pop ring bok mani nun na chan nan meu chuan kan chaw viau to emo kan ti hnuwa po kan lo la tlan thei khop mai lunglian ve deuh hlek nim tena an bo luk na bul chu thlengin chumi phena chuan tholop chungin kan thu chol ve ta chawani na atanga ruwa tuiron farte chu thei angin kan do ta kan botola te chuan kan do bok chu ringot po chu hluvet to takani ruwa surban thleng chulai hmuna chuan kan oma zo ma chuan hetiang ringot chuan adik don lo tom himna tur kan zona ngai ani hetia kan tlan chiat reng chuan kan tak sai na thlin lo mayang atia ajei phei chu tong pe to meu lo ram hnuai dan chu kan han chut wanga a chu zo kal chu tha a ria in kothim ma nge ya tom himna tur mun mu tum chuan kan chuak le ta ani kan thian dangte kan han ngai tua an ladamani chuan mi pasari vel chu an la omang ma sela achin po kan hriat lo churam hnuai zau taka chuan in zon ngai na si lo kan hun tonte hrep chu hrelok nilang chuan kan kal hau lowang le thin te porim lek thei kan sir lama lui luang ri niom tak kan hriat chuan phur takin kan zong ngala reilo te a chuan korlian vak lowa tuilo luang chu mu in zo ma thu angin kor chu kan zo thla zela tuipo kan zo thlang ma chuan balhlabu min thato taki kan mule ta hlau mai le loma aw chel chul thei ni lo ma sela kan lom zia chu hai ruala ni lo kan thei tok chu kan ei phota kan balhla ei to zong ala tui ber o me kan du khop kan ei zo hnuwa chuan adang chu kan beka chuan thunin kalpa chuan biruk na tur mun chu kan zong zela khuwa po chu athim chul to koi ni vel kan kal le hnuwa chuan ngoi lok teu aje chuan aron tia kan ding thap reivak lova min puiro heta hi ka tiri chu kan ria kan thian te an ni ti riain man mo takin kan chuka luisir lungpu ka chuan kan uar den nge mai chu chaw takin kan zuk ta ani
trong chu alo trong peya ma sela achau hle ti ero a riat abul vela chuan thi sen alo khon iai waya anunga hliam ani thu alo soivat bok anung kanan ensak chu akorte chu alo thler duaya kutin seile lian zeta hamna hnu ni om takin anung zang chu alo thler duai mai damdoi chu ka beka hiana oma ma se ka hnung lamania kain buai pui thei si lova atia aliam chu ti fain damdoi chu kan an noya balhla le tui chu kan pevat bok na chok na po alo ken thlapa wangin kan ei tira ama po chu a har sot khop mai engtia hliam tuar mai nge ani le midang chanchin te kan zo chuan nangmani ti lo khachu ka bula khanan om vekin ka ria kharam sa khamak takani amalte te khan min on thurnol nol maya chemkeng tu kania wangin kalo in ring man hlawa ka vai ta chiama ama po ka hliam ve nge nge ni in kain ria tichuan ka hnung hi ham thler mana ma se rak tuar chungin min perbo san ta ramani midang chu an thi vek to in chanda na umlo tin min changa kan hnual ngal roi kan sar bok chuan ka phone hi charge karina wangin ka off ria signal om the na mun kan zon ram anga yani chu lo chu kong dang umlo helai ram noi tanga chua dan kan kheto bok si lova atia chu vele zoma chuan phone chula in thingkunga chuan alon puya ma sela beidona ti zual tu chawani kanom na puk chu athuk deu wangin tlemin thla po amuang ta deu huwa thim to a eng chingam lovin puka chuan kan tom thap thei angin chung lama tang chuan lungina kongka chu kan hlia bok tuin turamang an thlak to lova balha ei tur kan la nei bok chumi zan chu ha chol phot kan du ani arem danin kan muwa nuam haulo ma sela chu tia han mut ngot po chu kan thalel em to reilo te amu hil ngal borin chu tia tui ta kan mut thil lai chuan ka tho thu ta kanom na puk pon lama tanga ka minga min ron ko ri chu chiang takin ka ria ngoi rengin ka chua ka pona chuan kan thian pa pakhat chu lo dingin a thom no chu a thi nuang maya thian pa lo lut vat ro pona kha him lo ka tia ma se min chang lo chet po a che lo rim local ro lu tang tiawa kai mai ka tum chu kil tina tang chuan min ron ko ta chu maya kan hoi kwal chuan hlam ni dan lek tura hian kan thian te thito ho chu hliam rap om tak tuarin an lo ding veka keima chumin enin min lo ko chu amaya ni chu vele an ni ho chu an thi vek to ani ti chu ka he chua ka mirab tuk chu puk chunga chuan lu le ngal mai ka tuma ma se an vai chuan kalampan hian an ron hnai ruawa ke chu ka che thei to der lo thaba lutukin thei patop chuin ka awa chuti rual chuan har zokin puk chunga chuan kalolam mureng mayani mangchiain min ti buayani ti ka khethiama than chuan min lo bual hu vek bok ajei chu aron rum deuh tria an mutui tlang khop mai ke pore lo te a chuan kamu hil le ngal dayani ka harve meu chuan ni po halo sang thato khop maya chutia kham taka kan han mu chu kan har kok hlom ma se pon lama bachet tlachiam chu achi hau silo puk chunga chuan ro relin kan ba chia kha him taka kan thlen le thei chuan adang chu kong danga omlo ti kan ria ma se chu mi ma chuan kan thei anga man ruwa siam ve phot chu kan tu mani keile zo ma bok chu tlomai chuin kan chuak le ta a thing tuai chang thadeu tur chu kan la a chung mang chuan fei zum kan sui ta a aje chuan ei tur ka muwe atimaya ani point man mo takina wala sok hera tui mel deuh hi aron lo treu maya puk aron lu rual chuan hlataka khangram sa te treri kha ka ria film khurang u atia kan vai mai chuan in ral rin angai ti kan hrethiam reilo te a mun tak an thlen thei wangin ngai han ti that ngot na chia ni lovani an che dan chu kan zira mak tak main heng ram sa te zan lam ain chhun lama an cha chuak na sa jok tlat kan sar chuan chhun enga chuan kan chuak lowang khothim vele kan chuak anga khowar le main biru na tur zon hu man kan tum zel turani
kan bas omna lam kha chu ala hriat thei mai in karing atia aje chuan sar iladam thasi lova kali har sat lu tukang idam felma chu heta hian om photila idam deuh huna kan kal don nia atia midang po chuan kan lo pum tlang hle ma se kan sari ro chuan lo hnialin ka thalu tuk to heta hian rei kan om theilo chuana kong kan zon vat lo chuan kan thi vek mayang atia aliam po chu aziaw viau to tho boka khonga thima chua chu kan rel thuta ani ril tram le tui hal reng rengin kan om ri lo boka azia viau mai film khur taka kan tui te kan ti kha nuwa chuan puk chunga khongak thim turin kan thu tarana chuta aje chuan zan lama mumang mak tak mai chu aron soi chuak ta ani nizan kamumanga Arjuna kalo muwa lungai mel deuh hian min lo bia unaw pa heram hnuai tanga damai chuak theini chuan kan ruma ka thingrem chunga khan ho huna ka pek tur kanu sari ka le saka oma thalen thum ki abad de niya khonga in min lo pek sak don nia o aron tia asoi zo chuan aral le de ni tina soya Arjuna hi aje ka zinania room khata an omdu nge tichuan le khuwa chu aron thim tanta ram hnuai chu are arui mai magdeu mai chu hetiang ram hnuai zaw le pilril si hi ram chadang le savaram te po riat om takania ma se ram sa chu soilo sawathok lai taknial po kan la humi alo khuwa thim fel towang tia chuan kal turain buat sain kan sar chu alai luma kal tirin kan kar che a tuma chu inchan to lova dam kho chua ram kan tumani buai thak ber chu zan thima kal ngai si engma kan chi engam lo chu ani bok ngo chung chu athim cha zual na samaya kal chakpo har takani lui kor chu engtin tinemo kan chua san theya ma se kan thom hriat awang chuan kan ding rual thap thilri deuh su hria in kan bul mai chu ani bok si kan ngai chan reng lai chuan aje chu voi le khata run rak ta tuar maya eng chit lo thei ani talo sar bok chuan a beka tangin torchlight aron phora saphai lian zet patling mal puitia zet chuan aje ke ding lam chu alo zial chu ni in chu ram sadang kan mu voi khat na ani zo ma chuan a chem te ken chuan thei angina vit pop popa kan thil zum ken chuan kan lo chhun ve chiam bok chem dang ne aje berla chu ading khong renga a hlau tuk chuan mu le mal pu anei lo ni berin ka ria ma se chutia kut kan thlak ron tak vak vaka chuan saphai po chu ain chaseng ve ta a kan thlang lama chuan atleng thatual chuala beizui man kan ni to lo wangin hmalam panin kan kalsan ta ani kan sarinarin lamkong chu kan zori sani ber beisei po asang lem lo kan hlau ber te thomero alare wang ria thla po amuang deu zo ma chuan torchlight kan ti en zeu lo chuan kan kal sot lo lutukang ati awangin kan kalna tur chu kan an en ta zeu zewa azia pha viau mai aje ero chu athil ton khana thong na deuh nge ni angoi ngal reng to kan kal thui ve viau to ang tia chuan kan thu chola chura kan thil riat chu mak takani kan hnung lam mai po ni lo ke mani hual vel chuan thom aron ria ke ma ni lam aron kal ang mai hian ipakhat thom mai ani lo ti po a riat thei ke ni chungoi rengin kan thodep de pa ma se chung ke pen thom te chuan kan bul aron thleng hau si lo ma sela om man om ti ero chu a riat hle thung engemaw thil hian min uap chura aram samak tak te thom po khani chia point kan helo ma se eng thil emo ber chuan min be an tum ni in kan thria kan man ruwa po chu kan hum nget to khop mai ma selarin lo devin mi hring tong ri kan thria an tong nge ya an tong zoi ema wangi ro chuan an thu soi chu kan hre thei chuang lo thungani sar chuan min ran pui tu turtei an ni mai lo mo torchlight ka han ti eng teu atia ke chu torchlight king tu kania kan met eng phuta ma se tu ma reng mu turan om lo mai po ni lovin kan thom hriat mek po chu are mak chu kan titlang ang reng hle zo ma beng bulak ram huai niang tin ka phun supa ma sela re an re lo
kan chak le thlanga te mun tin mai atang chuan lung chem em a trap ri te na tua room vong ri te chu aron om ta chu amaya chu mai po ni lovin kan ming chu an ron lam ri tel nok le nga kan sar chuan en du to su kan thian boral ta te thla ni don chu atia kain ti pa ve viau thi nain ka tiril chu a khurani a jela chu ron trap chua ka kan thi vek don ani hi local lo to pila thatur nang ni ho wang vek hi ani aron tia ma se kan warden chu alo puitling khop mai he kan hun ton rap thak taka hian tu ma kan in dem turani lo aje in beng dai ro thei top kan chunga kan dam chuak vek turani tu ma kan thi to turani lo atia kan thom riat po chu alo re ve to rei po cho lo chuan kan kal le ta ani kan kal re to ema wangin khuwa po war har to lovang chun lama omna tur chu kan zong to mai don em niang sar khowar thleng kan kal chuani chaw lu tukang katia lakal photang min ngai tua su ka thalu tuk atitlat mai sia tuite kanin zo nuwa chuan kal le in ba sata kan tlan dar chiam khana chuk zong devin kan tlan ni in ka ria tuna kan kaldani chu a cholam devani to hetia kan kalzel chuan kongpui chu kan po harlo to pin ka ringani chutia ma ani kai ngai tua phur chop lai chuan thilrim chejet hian min ron ti buai le ta a kan nar chu kan hup sap kan ding ringot bok torchlight chu met engin kan chhun kuala kan ma loka chuan ruang pakhat alo om reng chuni in rem cheviau to ma sela kan han pan na ya kan hostela nu ve deuh hlek om chhun ka ti pa ruang kha alo ni midang ang bokina taksa chu kim lo nuai ma sela a mel ero alo la riat theya kalaina tak zet ma sela in ngai tua lung cheman kan nilova chulai chu man mo taka chua san tumin kan kal san ta ani mitha ero a om zui lo theilo a jei chuan sar phone signal han han zong le chin don em niang aron tia ma se sar chuan khoya ma hian signal om lo a jei char si kan ren thiam atul ri zo tin alo chang thung khopui bok chu aron rile chanta a ruwa su le don ani nge yang keni po kan kal chak sau kan tom hul na tur le kho enga kan bi ru na tur chu kan mu wa tanga yani ma se thil poi lu tuk kan rele ta a ral la taka kharam saram rap thak tak nge mai kha rang lu tukin kan torchlight chu kan met thima thingkung lian tak bula kan thungal thap khopui ri kha na ron kai tho te reng nge moni ama zonga re kha chutia khopui ri kal ruwa nuaya chuan thom aron nei le tatlat chungram sa chuan kalwa mun hla tak an thlen thei wangin inral ring ta kan lo omangai ti hril chop kan ngai lo kan sar thopek angin kan bek chu kan da khoma keni pali chu in hnung chon thevin kan ding kuala churam sa chuan min ron bei ani point thei to patan lo kho ve chu kan tum top to ani kan man ruwa theu chu nget takin kan huma kan ma thilo thleng tur chu kan ngak top ma serei fe chu tia kan om wang nuwa po chuan a thom chu kan rhezui le talova tong po tong ringam to lo chuan kan kal le ta ani arwala chuan sur ta nge ti hleilova khopui chu ari dur reng ringot eng thoma kan ria zui lo wang chuan torchlight po chu kan met engam le to a kan sar chuan ding lokang u kan nung yan en chin te u akor hi hu tlatin ka ria atia kan dinga akor chulo hu dupin anung kan keu chu aliam chu alo thi le nuai to hi alo ni a mela chuan na ti lang reng maya ma sela pachang khop zo ma chuan akor hak lai chu hlip sokin engma soilo chuan thei ang e tuamin a om lama chuan a sui saka kan sar po chuan en vong mai na chhok na chu kan lakol nual thova pakhat chu eitirin kan chol pui le ri ma se thing tang ro rap liak deu rap ri kan ria chuan ka torchlight ken chuan arik na lam chu ka en vata thingkung phena pil deu zuk chu ka wa mu mana ama min lo en thak ang chi khan thilrim chhedeu chu kan rhezui bok churim chu kharam sarim kha ani ti kan ria ama kan din dan bok chuan kan ding le a torchlight chuan la en rengin ron chuak ta che mole
iduang chuan che to big hau lowang le kati khur daran tara tia kan en reng lai chuan ron chuak ta zoi muang chuan kalam pan na ron nai ret reta kan man ruwa chu kan hup nget sau sau aje chuan nang zong chepa ron kalte I thi ve khopang ram huai pa tina au chiam chiama keni po chu kan lo in ro sana sa le ma se lau om poina om chuang lova min en run chuna ron nai zel kanom na tanga pen nga vela ron thlen chuan a zuang nge sot ka hello orol chua thutin ain per chole ta a sar chuan in ring ru ati man chawa tuemo ber lak tum chuan aron bir thale a ma sela in ring pen pon kan lo ni ve to boka arem angin kan chem tele feizum siam chop chuan kan lo chhun ve ta a kan bula chuan aron tlalom ta tol mai le anatuar thom la chu multhi ti ding sung thei khoparap omani mihring ang main a hliam chu adoma thia chuak na sa hle chet aron lak le ma chuan kan bora arem dan chuan put kan thlak mol amak lutuk khati khopa chak le lian si kha asa huat lai kan tok fu nge arak na sa hle a min beile thei poina omlo azal nok thleng chuan arem lai kan lavit mola atopa chuan o chu chuai roin azal ta der mayani achil thli chu atla duwa chelo chang lovinam murenga athoto lovani ti kan riat nuwa chuan kan sar chuan in sa seng watang u athom kha adangina an riat chuan an ron hnai mayang atia ha tholop chung chuan kan bek chu kan aga kan kal le ta ani churam huai kan ti hlum ta ka wang chuan kan lom hle maya tong kan in chu lai thom dang kan la khemai ri lo nen churam nuaya kan bor tang chuan kan hlimber tumani hiya lang ma se kan hlimna chuan thlamuana keng tel lova churam sa chu pakhat chau ani lo ti khet chiang tu vek kan ni kan ha to lutuk chu mun rem deuh la ya thu cholin kan thut na lai chu a mun po sang deuh kan sar chuan en kualin thingkung po akhat dewa ate deuh to bok aum zia chu kong pui kan po tre pani atia aje chu lomin lo aw le man moa ma sila to parang kher mai kan kalsan tak ram hnuai pil ri lama chuan aw rong thom kan ria patling lung chetaka trapri ang ber chutia mi hring trapri ang maya rolan chu chumak kan tia kan ngai thavung ringot zo ma chuan kan tha ta ruang kha awa muaniang ati sapa chu kan rin dan theu po ani kowar po hlat to lo wangin biru na chu kan zon nge ngai kan bulvel chu kan en kwal sap ma se mun him hanom na mai tur chu awang khop kalvat zo kang u mun rem chang kan mulo le kong pui po vat tum zo kang ti le kal chu karwala midang po chuan min ron zuin auri ro chu aron ring zel ti kan khethe lungche mel taka tabri khani to lovin thinrim in tho sa thoma ang zok ma keni po atlanin kan tlan ti to kol po aron eng tran ti chu van dana tang chuan a hriat theya ma selaram hnuai chungero chu ala thim hle thung a chhozong hlirin kan kal to sia ha thlak takani chuta zo ma chu atre thota ari ngal top kan en chuan khuar khurma atla lo ni in chu khuar chu dung chen vela thu kani zo ma chuan dap kual vela ron zuang thave vek te u biruk nan mang mayang u aron tia man mo takin kan chuk thale na thel chuan thei anga in vurin kan muzang thala ma se kan man ruai ro chu kan hum reng thovani Reilo teya khuwa ron var zui ta a kan bul loka chuan churam sa chu aron te fuwa a thok po kan tho thangam lo ma se min mulovani yang aram ri chu halatial tiala ria tura tari lo chu khuar khurma tang chuan kan chuak le a kan sar chu chaw to khop mai abek te chu a sakin kan kuwa tuni chung chuan malam pan zelin thingkung chu akha tiala phul alo tan ta bok sar chuan kan chuak trepe ma se ke chuan ka hliami ka dampui zo lowang dam takin thlengang cheu kan chanchini do tani lo zia in ron soi don nia atia keni chuan kan sar chu adam le mai tur thu nemin kan lo fui sap
rei vak lo kan kal le chuan kan hmalam hi alo eng takwara ke ni po kan kal chak sau kan thil ri hriat awang chuan kan ding chota helicopter ri ni in kan thria kan sar po chu nui sakin ama chu kai koin man mo takin kan tlana kongpui chu kan va mu theita helicopter ri po lo nai zelin kan au chul bok minzong tu te an ni thei mayangem ma seng tin nge buaina kan tok ti an hriatang katia kan sar chuan kan kaldon khan principal hena ka cha lok veka zan khan riak tur kan nia zan ni na kan la ron holok chuan min ron zong don nia ti in hei zan thum lai kan ho to lo vasin atia kan sar chu ku anok nok mai ka chak hialani phul huna tang chuan kongpui chu kan pan pheya helicopter kan chunga thlok kwal mek po chu kan mu thei lim taka aw le ban vai chungin kan tlana ma se kan inveng man lo kan sar chu kan lom lutu ka leya kan lo thla thlam devani ang churam sa chuan aron thur tanol mai le arang sia in chandan konga to lo ram hnuai lama chuan thom rap thlak tak chuat chungin apil bo pui ta helicopter atang po chuan ron ka pa ma sela zia to lo ti chuan ron thlok niam zelin midang zong chu him takin min thlo chua pui ta ani min ron ruai du le chuan an thil mu chu hai hi pin an soya midang omna chin min zo chuan kharamsa khana ti hlum vek to ti chu kan chan na ani ramsa pakhat zo kan ti hlum thu kan soi phei chuan an beng aver hle mun puilam be pop vatin churam sarwang lak dan tur le aladam po chu be zui dan turan ngai tua ma se ke ni ho chu min ruai thleng phota hliam na em nei lo ma ila dam doi ina admit vek kan ni kan chan chin chu ram puma adar chak hle kan hostel mai ni lovin kan college su mun hlau om tir khereng chunga no pangkal tir tina ming chle bok hun engemaw chen chu khar anita ani dam doina tang kan chuan nuwa chuan aje chuan u naw pa arjuna thingrem chu entang e ya amu manglama hril ang thlapina nu sari tur chu alo da chuan mani in lampan thewa ho in kan zirna a khailak pha chu soilo hun rei tak chung chu mang chiain min ti buain depression te kan nei pha ta hialani khazin kong khangai omin wam lo hle ma se kadam chunga ka hriat reng to turani ti chuan hunakal zela kharam salo tak kan tha awang khan ke ni thian pathum chu sarkarin huai sen choi moina min hlan ta nge ani atop ta